ka phalna po in nei lo Mr. Chen an ati le ta ka chuan zinzia ti ngai na shelo chuan tangli chu awa fop ta ringota engtin nge kamit muwa ka fanu te ifo ngam zo ka alo ti le ta si pa hei kan in nei certificate po awm veki kan in hau ve dewa chuwang chuan sofa khan kamu mai mai ani kha i lo kal hlawa kan in ngei le to mayang zinzia chuan alo ti zung zunga pachena chuan ala ring hlela fo zawna hrang hrang te chu zawt kualin a rual te chuan in ang thlap thlap chuan an chhang zel si driver pasala nei tir ngot mai chu a lung awi thei thlawt lo zan in chu heta ka riak dawn ati deuh tlat zinzia chuan mutna te chu alo siam sak zung zunga an ni erawh chu khum khata an mut dun mai alo ngai ta tangli chuan pawh thlak a tuma alo duh bik si lo an pa hriat ngei tur chuan khum ri trawt trawt khawp chuan an zuang vak vaka a beng alo hnawh tawp zingah chuan a pa chuan a hawsan ta a an ni pahnih erawh chu an in ngeih phah chuang lo zinzia lah chuan lawmman alo phut chhena a ke ah chuan lo rah sak vakin remchanga min hman tawh hnuah lawmman te i la bei sei le design competition ah pakhat na ka nih hlo chuan kawr ka lei ang che ani lo pawh in phone thar ka lei dawn che nia alo tih khum zeuh zeuh Piberry pawh chuan a rukin tangli chu alo chhui tir ve tlat mai Yandin company ah designer intern ti lai design competition ah tel tum ani thu a hriat meu chuan a hlawm hle a hmel tha a ti em awangin a tupa nupui atan pawh chuan a aw tle bawk ani le anu te pawh chuan Piberry chu lo bebuai ve sekin Mr. Chen a fanu hi nupui atan nei mai kan ri ruka an tih chuan an in duh tawn tak tak ani te chuan a pawih hlei nem Mr. Chen a pawh chu ka lo be dawn nia tiin a lo chhanga an lawm hle design competition ah hming the lut tu pawh kha ama ni lovin dini zawk alo ni a gold heart ti in a hming chual zia lu sak tangli pawh chuan alo chak ve tho awang chuan a pawih ti lem lova office ah chuan zinzia te nen an in talk thut mai secretary chu a boss Mr. U ang chuan a sawi ta ringawta tangli pawh chuan rin hlel na chang a hre der lo director lah chuan president nupui emaw ti in fei chu alo bitlawm ve zela a in lulin phah sawt mai tangli hnathawk lai te chu midang an buai vek ti in thingpui la tur te chuan a tir vel ke pawh ka buai ve tho hi a ti pawh in director chuan zuk le mai mai ro alo ti ve tlat bawk si tumah chuan coffee man chu pek an tum si lova thawhpui te laka hetiang lek te pawh han ui te chu min treat ani ve mai alawm an lo ti ringaw hlawm ka lei ha bawka ka treat lovang cheu min pek lo chuan in lovang ti in director ho chuan a chhuh let sak veka film crew ro president nupui fei a awm ve reng hi an ban mai tur chian nia an tih chuan anui a za hle kan president chu amit a tha vak lo ani dawn chu alo tih let sak awang chuan fei thin rim chuan a beng popa tuman min la beng ngai lo tih hi i hria em inu le pa ti ai ho in ka beng non le tiang che zirtir na pek i ngai fei kut chu lo man chatin a ayana chuan alo beng le thlor min beng ve ngam ka ti fei chuan asama chuan alo pot dak ora tangli pawh chuan alo pot let ve ngal lui chuan lo chhan atuma ani pawh tangli chuan alo kek hrep an rita chel chul mai chuta director chuan tangli laptop bula raipuar lekha lo awm chu a hmu fuh ta a he company hian raipuar in thup hi kan chhawr thei lovang ban ngali ni alo ti ta mai kata ni lo mi in min phia ru ni hi ati pawh in i hminga inzia kwau hi mu le alo ti ve tlat kalo lu khan lui hian alo khawih lai ka hmu a thuk ru dai ani dawn kha ati la chuan min pu che reng reng su director ban dai ro kan department min ti hming chhia ni president nupui ka ni na angin nangma in bang zawkla i hming tha ni mai an lo ti zui ta luai luai mai a min hno chhuah tir in tum wang ani kha do soi su lui in ko hi ka thil huat ber ani ti hria em tangli chuan lui chu a khawih hrepa pakhatin a lo chan ve bawk nen an rak le thot thot to zinzia pawh chu lo khawlin director chuan inupui an soisa ti in
hospital a kal tur chuan alo hrilh tangli chu va hmu ngalin alo pem nuaia tunge khawih che kawtah kan khing hna lang ava ti zung zung ke chu kan a vak lo a ti zo chiah ke le lu tuam chunga in hawl bai sui sui in ka khing dawn khawp mai che fei chuan alo ti chhuak ve ngala a ne laka chuan tangli chu hliam lo ang vel ani halung oilo thu chu soi char charin engtin nge khatiang mi swal lutuk kha president hian du theini min ban dai le ngala ma se pasal fel le mil thadeu ka nei tho chia ka hlim tho ania ti in tangli chuan fo pa zewin room lam chu pan sana jinji po chalo khive suk company chang chuan ban ma se competition na chuan tel nge nge chu ala tum ru hle a dinila chuan tel le lo mai ro I thiam si ka ne lo wang che ti in alo hu phur hle lungai su izirna satem kha theitop chwala in ring to khle la ni mai ti in alo fui let ve thung ani na thupa call 13 ti top designer chu competition na jasatan chuan an som hlo tling thei ta hlo maya chu chuan boruak siamin kumdang zong ain anin el na ba sai tur chuan ngai ven a hlo nge zinzia chuan a be sei design department na thil thleng po chu arukin alo chui chiang ve reng boka kol thar tin ti chu tu po chuan an ngai sang hle a fei po chu fans ru kol tak mai alo ni reng competition na po chak nge tum ve tlat bok lui lai hian aek elo chau khopin atlon pe competition chan ni chuan in swal te kha anin mukhom le thap to a an la in ngei chuang lo nang ang ton shat po nei lo khan prelims so po kha paltlang har sa itiveu lo mo fei chuan alo ti deu khera ton shat nei lo te min ti le I chur lai po kha ka design ani kha tangli chuan alo ti let ve sak heite chu cold heart kumthum chung azona pakhat na lo ni thei toina a design ani hi chu nangma ini ti na emni eilo mel se thian an lo ti nyang chu ama hi ani hi dinina ti ta ka chuan lui chu lo ni vak vaka ka idol ania ani hi ani chuan voisom ka in bengang ti in alo oi lo na samai le len chip chap tangli chuan alo ti vata ama nge alo kal don wangin in la chak viawang fei chuan alo ti ve thung zinsia te chuan kol thar lo thlen hun chuan lo nga ka ma se makeup room lama aum to thuan lo shil kum khata million som nga a contract sign pui an tum ru hle feile luite chuan kol thar chu mu tumin makeup room lam chuan vapana a chunga chuan me se pakhat lo omin makeup artist alo ni room danga an kal le ma chuan competition result an puan tur thu chuan sheta si a hol chunga chuan an lutari top 5 result puangin top 3 an puang le a pathum na chu liawani in a design chu banbun hring moi tak mai ani pahnih na chu zu I ani ve thung pakhat na ero maktak mai in dini ani tadai maya top 5 a po a hming alang phatalo chu fei chuan alana kher mai tangli la chuan I design a khan thil thara omlo emalom nikuma mi ang deuh chia chia kha nia mark a score sang thei vak lo ani kha alo la ti zui engmai sheve lo alo ti muka a topa chuan cold heart chu stage a chuan an ko chuak ta a competition atang khan in hnuk dokin jacha chuan atang ta so ka lo ni tangli ngei mai chu a voi khat nan mi pui ma a chuan aron in lan ta zinzia po chuan lo mu rengin alo chuang hle an mi huat le mu si te mem chu an idol alo ni reng si a fei te chan dun tan chuan za ngoi ngoi na thamani ta an chan dun chuan chaklom nan zu te chu in dunin zinzia chuan tangli chu aron pom ho da ya secretary chuan dini chu awai pui ve thung tangli chu kara chuan alu du le tatlat lo boxani hi karte chu ni se atla nang chu atitlat zinzia chuan apo ho ta rimota voin chu design competition a kani na hai langin cover just vesin yang ding group lamin min ban dai box si a in luaman le mamole na tur kan nei lo ka hlau si a ka du deuh to che ni in ka sha ate ta ka chuan zinzia chuan le ya chuan khatin alo fop zui ngal mi a
in lama thleng pawh chuan an la chhun zawm zel a tukah chuan Zinnu chu an in lama a lo kal dawn tih a pa chuan a rawn hrilh awangin Tangli chu chhuak ta deia zinzia pawh a pi chuan a nau u chu vaṭawi awm ve turin a lo hrilh bawk dini nen chuan a pa hmuh tur chuan Tangli chuan va kal duna ka pa keite chu pasal nei tawh ka nih hi Zinnu chu lo kal buai tir lo mai rawh a tih chuan chu i duh dan tak tak ani emaw tih in a lo zawt let ani na takah chuan dini hi keimah emaw tia dawt kan hrila keite chuan hmangaih lo mipa ka nei duh lo hrim hrim tih hriat kha ni e pate zinzia chu ri thei deuh mahse a felin lili pawh hi a duat thin lutuk a sin an thiandu chuan Zinnu chu nar fel mai tur chuan an nawr dun tangat ngata zan ina yuha hotela zan ria ei hoila chutah chuan kan soi fel dawn nia ti in a pa chuan a lo thlah fel thei ta a zin chhung kwa ina thil hlu zawng zawng ti chu zinzia chuan a thiar chhuak ta ngauh ngauh mai Zinnu le anu te pawh chu nal taka in cheiin thil pek man to tak nen hotel lam chuan pan ve mek boka a pi chu Mr. Chen ate sawmna hmunah chuan a luh tir hmasa a u le anu te erawh an lo thleng fel der tawh Tangli te thian dun erawh chu zinzia nen khan an in tawk a pi ber lo thleng chu hlim takin an lo lawma kan tupa hian i fanu hi a duh lutuka a sawi reng zel si a kan lo bawh zui tamai ani hi an in duh tawn viau ani awm e tih in a sawi a apui ka ti khawp mai pi i kan fanu hian pasal a lo nei tawh tlat mai a chu mumal taka hrilh cheu ka duh awangin hetah hian ka kota cheu ani dini kha ka fanu ni lovin a thiannu zawk ania a rukin pasal a lo nei si a lem an chang ta ringot ani kha Mr. Chen an tih chuan an phawk hruh hlawm mai chuti laiin Tangli pawh chu a lo lut ve ta zinzia chu hmuh in ute nufa chu an phawk hle a an lawm lo hle ti a lang zinzia pawh in mak a lo ti ve thova hei hi ka pasal ani hi Tangli in a tih chuan ka u nupui i nei lai awm reng reng kan hre si lova enge thil awm zia u an a tih pawh chuan tuma chu han chan tumna pawh chuan nei lem lo thil awm dan chu a chiang vek tawh an in man chhuak hlawm nge zinzia chu yan ding group president a lo ni a in thup char char tih te Tangli pawh mi hausa Mr. Chen a fanu a lo ni reng tih te nen a pa in pasal nei tura a tih thin awangin an ning em em a anin chhuah sanin in a lo luah hrang daih mai a lo ni pi ber chuan eng pawh ni se dini chu Zinnu hi i duh tak tak ani chuan monu tan kaihai mi a lo che ania in nei thil pek pawh a tliam ho lovang a lo ti chhuak phonga a kapi keite chuan duh dang ka nei dei tawh lawm tia a lo hnial laiin secretary kha a lo lut ve chia he pa hi lawm ka duh chu a lo la ti mia zui medical report a dawhkana dah tu pawh an chui chhuah vek tawh thu zinzia chuan hrilin ban ngal mai a duh a mahse Tangli chuan engtiang a rei nge president nupui anga lim a chan thei ke en du ani tiin ban ngal mai lo tur chuan a lo ngen ama chuan vahma chhawn ve leh phut mai chu a duh tlat director pawh chuan a lo be tha tawh hle a tunah chuan president nupui hmuh turin ka lo kal mai mai ani hi ava ti lut ngal Tangli top designer pawh ni mala helai company ah hian i duh dan dahna chet theihna i nei lo ve fei chuan a lo ti liat leh ngam tlat mai i pasal hian helaya thawk tur hian kum khata million som nga hlo turin min chhor ti te hi a hrilh ve lo chem ni a ti le ta ka chuan ka pasal hne na khan thaw tir tur chin ka ngen taka sin a ti hlo tling ta ni dawn chu thata kai tho chuan kan pa pawh in a chhor chhun zawm duh mai thei che nia fei chuan a lo ti le zai tawh lem chan hi chui lo hne saw ve thawkhat ani hi mule nang ni ho hi in bang vek dawn helai hmun atanga min ban na chan pawh kha raipuar in thup ti a min pu wang ani a damdawi ina vakalin kawa chui chiang vek tawh lui thil ti vek hi ani ti ka hria mahse chutiang ti tur chuan a fing tawk lo a phena hian nangmah hi awm ani Tangli in a ti le ta ka chuan chuak ngal ro contract paper pawh hian awm zia nei tawh lo ti in a pot thlera Tangli chu
an la vom khum zui ila nui nga malo ti in ben atum lai tak chuan zinzia chu lo lu ta director chuan thilom zia te lo soifia zung zung ma se secretary chuan president nu pui te chu tangli hi lo mani alo ti zui mi mai si pa a heng ho hian swal lutuk ban vek ro tangli chuan alo ti zom zata fei hian min fui pura do tin min bum char char ani ti in an lo in soi thiam na sa hle a ma se an vai chuan mi ti du da le mu set an chin em awang chuan ban ani zui ta vek tho dor pakhata chuan an thian dun chuan an bazara zan lama zinzia an propose atuma wangin in ti nal adu ve ni dor ngak tu pakhat chuan an thom no hak atang chuan lo just ngal rungotin aman an zo te po chuan a to lutuk in lei pha chuang lowang tikhanin en dua dua ta in le le ngai tak tak si lo min ti buai mai mai ani dor danga son va in ro alo ti ngal hloi hloi mai engha vak chuan ngai lem lo chuan chhuah san chuan tum le maya dor ngak tu pakhat sok chuan thattakin alo dong song thung engein du local tu helamai hian alo ti hlawa kornwai rat man lai mai chu an le sak vengat an dor nei tu miss lini chuan dor ngak tu chapozet mai chu a ban zui maka thupa choinan ti in thi pe ka tumbok ma se ani chuan alo hnar chu nu chu zinzia x alo ni ringa dor ngak tu fel deuh po kha a ban zui dai mai engkim chu ruam man na angina kal veka zinzia chuan tangli chu propose atumani alo thlen chuan lim takin thil an ei duna secretary la chuan linika lo mu fuin an pu te in hual na a violin tum alo tuma wang chuan alo dang ma se ni chuan engkim ti fel vek ani to a marks ka vu anga mi she chuang lowang alo ti tlata min van propose har to em ti in tangli chu aruk chuan alung oi to lo hle chuta athil e la ya chuan zungbun alo omnol maya oi hei hian ni mo zungbun min pe ki tum chu ti in lim takin avakwa ta chung chunga secretary chuan chuta chuan alo da sak chu ni in chingthi in nupuya tan chuan asom non le a zungbun a bun tir don cha ti in lini alo lang thut an bula te chuan thu in zanra te chu lo ei pui ta vela tangli chuan chelawati em awang chuan a thik ru hle lini la chuan in thik tir phe chu alo tum ve bok ma se zinzia chuan zungbun chu bun tir ta thovin nupa an ni to thu chu thatak chuan shilin an kal san ta ani tuna chuan thik tur om to lo turin lini number po chuan block veka lini chuan zinzia chu kalsan la million nga ka pe ang che ti in tangli chu lo thlem le sham billion nga chuang nei tu kalsanin million nga lek chu ka thlangang mo alo ti khum dai si a zinzia la chu alo kalin lini mit mu nge ya chuan kanun na ai pu in ka hmangai zok che ti in tangli chu chala chuan alo la fo sak zui a chiang thokhat viawe ole khati zong kha tuntum drama chu alo ni le ta a drama thar hmunom tak nen kan lo let le fatang in vai in mang tha mu tui ve kule